Namchom Pasalțha, Kaphleia, Bung rukna, ziak tu nga kalian pui, chiar tu silal ngai zuali. Sang thanga chuan taite bibik ni tu rakwa nu vok bik ini kha iliam tor chu na sa hle ma se in ne tir su ang se tia awlom lom chung chuan ti har chu atuma athi sen chuak chu ti re to ma se Kaphleia chu har thei ta tlat lo sang thanga chuan mishinga anin chan lo mayang ti a hlau hle a Kaphleia chu rem takamutin kholama chuan arangin atlan ho ta nga la zanria chum hun vel ani to a zo puilal ina chuan do kulale a upa te chuan tlai lam zu an lo khul meka lal upamin darzi ka ti ti khochang an lo ngai thak mek lai chuan sang thanga chu ataksa athi sen kai nuai le man mo tak chuan lal ina chuan ron tlan luta e khai sanga pala ni rengin poi panga omta emni khatia i ron tlan tak chiam mai kha thisen kha khoya changa i ron kai nge ni a alo tingal chula sang thanga chuan thutpo thu khomwang lo chuan to swalan to thu le atupa chu hliam pui tuarin aron kalsan ani ti chu han soita a chu thu zet chuan lal le upa te beng aver kher mai an meng phok shu hloma chuti lai tak chuan do sanga leng chu ron hongin lalpa do kul chuan taite i chan pan to swala to kani chu in siamla kan tlangwal te rual hian kalve nga lang che o alo ti a tlang au pa chu atir chuak ngal boka do sanga chuan tu a chan pa nge ni ti zo le chuan angai to lo man mo taka tlan chuakin Kaphleia pu chu azui chuak ve nga la do sanga nu nangpo ngur sangi te in lama chuan lo zuk chuk vat to khai keipo nakina karon chuk ve ang kan fa pachian pa ve ber ani a kan lan thwai lo zongin na moi lo ve aron ti chuan lal nu soi thangi po chu Kaphleia te in lampan chuan aliam zui ve ta nga la upa te chuan chu ti khopa an lalpan Kaphleia anga isak chu an thiam lo shan lova afa pachian pa ani chu thu shan Pasalțha dang zong ti aya sa hle ngun ber tu ani a midang te chunga athil ti chin la mi ani leng ni tan lo chuan shed lo thu om su upa te nge po hian chung thil chu a she lei le she ber tu an ni vek ani tla au pa thu soi shema sa apyang chu Kaphleia to swal to na hun khar pui ram lam chu panin an tlan ngal dora ngur sangin afapa in to swala to ka ni ti a sha dwal chuan a ching chinoka ka taite chu khoya nge a om enga tinge ka taite chu ama chawa ram hnuai a hliam pui tuar ni ti sherenga in tlan san ti in a chap roya tu han hnem thei rual ani mol lo Kaphleia chua engkim ani a apum chunga om awangin apa chuan a khwa le tuile ama ina chang nge na chuakin ram palai lenga awa vai puya apum chunga naute awang chawin dam kho chwa sham atum chang kha ani a chuta har satakin ashinga enkol pui tu po nei lavin a choi lian choka tuna hetyang din mun hi afa pachunga thengle ta si ani chu nu tan chuan chu thil tlukana chu a om thei to kher lowang le sang thanga te le a chian te pathum chu midang thlen ma chuan an lo zuk thleng thlama sa a Kaphleia chian te chuan an chian pa thi chhong alo le reng mai an han mu zet chu in sum har an titlang kher mai sang thanga chuan atupa mar chu avadek vata ma se abeisei ang thil a hmuta tlat lo taite ani theilo Pasalțha hwai sen ini kha ilakal theilo ti in aron chap ta homa Kaphleia chan te pon an chan pa chu beisei tur om to lawani ti an shat me chuan an in sum zo ta pik lo an chan pa chu an cha ve ta roya do sanga chuan Kaphleia chempui chu in sanghal lua chuan han sat ngeng maya ma se chumi awang chuan an chan pa chu aron le to don si lo tlangwal aron thleng masa apyang chuan Kaphleia le sanghal in be na vel chu an ron en sap hloma Kaphleia hliam pui tua le mel dang ba mai le lo let nga chu an thlir thapa pusang thanga le Kaphleia chan ti ero an lo la chap hom renga bol pu aron thlen chuan Kaphleia din hun chu han en chiang vata
ma se ani po chu abei dong ve hle a taite ihliam hi ana hle mai chang fan ro o timol mol chung chuan a hliam chu a thui sak mol mola bol pu chuan rei fe a be nu chuan alu chu aron thing tanar nar mai a hliam hi ana em mai thisen a hlo hnem box si a amar chu angong a hian chete chu kal hmu a ma se mishing kan inchan lo ka ring jok zoma mai ka ti aron ti chuai raya chu thu chuan a hun lai pasal tharal shat le milu po voi tam tak lo khai hong to tu sang thanga chu ati bei dong hle a taite ani theilawang iruang nen hi chuan kan ho theilawani ke hian inu hne na engtin nge karon soyanga a mel po ka mungam do nemni ti in awla lava pasal thate le wal upa tena makan ti em mai chu Kaphleia hian hliam na tak ator nuwa engtin nge he ngal chang sumsari zetalian hi asa hlum theile an ti a amu apiang makti lo re ngan om lawani wal upa chuan Kaphleia zon na tur le sangal zon na tur hlang la tur chuan tlangwal te chu a han ti a hlang tur chu an han langal sunga sangal zon na tur le Kaphleia zon na tur chu an siama hlang an siam zo chuan Kaphleia le sangal zon chung chuan kho chung lam chu an pana do sang chuan abik takin chutia an chan pa a han om tamai chu atwar thiam lo hle ani zo pui khwa chuan rol thar hwai sen le nakin loka an kho in nga na pasal thala ni mai tur wal upa te le pasal chatin an en thak mei thai le pachiatin englai ma a an me pha ngai lo me tir tu rol thar tlom ngai le fel thin awang chuan zo pui khwa chu an ngui roi maya tu man in thlen chu an chak mol lova ngur sangi fa pasun mel chu an mu chak mol lawani zanje ei hun ni to ma se zo pui khwa chuan tu man zanja cho an la ei lova an khorol thar tlom ngai le hwai sen to swal to na awang chuan sang thanga te ina chuan a khono chuan an om veka dokula khomi te thinlunga chuan Kaphleia chu alo tlana tak mewa a thei chung rei lo te a thil ti te chu an thei ngil sak lo ani te chiang hle a lal le upa te me upon mak an ti hle a Kaphleia chu rol thar fel takani ti chu an shena me mai ma se an khwa le tuite chunga chuan engtiang takin nge thil tha alo ti chu an shelovani mitin mai chuan Kaphleia te in lam chu an ron pan sunga rol thar Kaphleia din mun chiang taka she tur ron kal khom an ni hloma lalpa le upa te me upo rol thar hwai sen to swal to na chuan lal in chung luma po om hle hle tir theilovin lal in chwa san mevin Kaphleia te in lam an lo pan ve me boka tlangwal ten Kaphleia an ron zon thlen hun ngak chuan Kaphleia te in kota chuan an jing an lo fan yak hloma chuti lai chuan Kaphleia le sangal ruang zon tu te po chuan kot chwa an ron lu tan ve der mai boka kot chwa lama lo om te le kho chung lama mi chen khat an to te chuan Kaphleia din mun chu zo shan ngai lovin thil om zia chu an man thiam ngal veka Kaphleia zon tu ten Kaphleia te in an ron thlen me chuan ngur sangi le pisoi vel chuan thil om zia chu lo shengal thuain ngur sangi chu lu ka pui ban vuan chung chuan lo chap ta roya taite itel lo hian inu hi kadam zo lawang ani theilo taite ka fa pa nei chun pa del lavin kha chen ka choi lian che a inu hi engtin nge ka omta kangle ipa pial ral om hne na thil tam tak kalo tiam to chu chung zong chu tu hian nge ron ti hlotling ta ang a han ti tanga ngai maya pisoi veli po chuan atupa duat em ramkal in alo thlen dan chuan aril ru atina ve hle a omna hmuna chuan tlusop nya chuan Kaphleia minglam chung chuan a om lo chu mol mai boka chulai hmuna chuan nutam takte chuan ngur sangi cha hla awang le rila ra fa te mangai na satzia chu an sha chian em wang chuan an lo cha pui ve hom boka
nula le tleirol te thleng chuan mit tui tla lawa bar po an om la ve lalpa do kula le upa te po chuan chuti khop maya an khorol thar chunga an khomi pui te lai nat na lo lang chuak na sa chu an khomi thi om to zong zong han ngai to let wang pon an la shengai lawani Kaphleia chu in chung lama chuan lu puin ama khum nge ya chuan an han mut ta zar maya chap nuai kara chuan lalpa do kula chu ron ding chuakin Kaphleia chu rol thar hwai sen le choi moi tlak ani zia chu ron soin Kaphleia nuna chang hian kan tlangwal te le kan pasalcha te po hian zirtur kan nga hle in ka sia a ani ang kumrual pui leka chan chan thi ngam ril rupu kan lo nei reng mai hi a chuan om hle maya ani hi om to lo ma sela he a thi na hian zirtur tam tak min hnut che ani ti sha chavin mi pa fal chu khoi hmuna po Kaphleia anga hwai sen le chan te tan chuan thi hlo oma po kan ding tlat tur ani reng ani a han ti dap dapa chu mi zan chu tlai war puya atu ka thlan mual lama vuiliam tur ani mi puite po chu zanjia lai lo te ani hloma wang chuan tam tak chu an chin ve ta hloma Kaphleia chung te le a chan pathum te ro chuan khoidanga ma kalsan tum lo chuan Kaphleia ruang chu an lo kil trai maya lal le upa te po chu chuak zui ve in ngur sangi chu mu le malpo nei lo chuan a fa palu bula chuan alu chu zuk ngatin midang ta na sha tham lo chuan a phun sep renga pushang thanga chuan Kaphleia chan te chu zanja e hong tur a han ti chuan an ni chan thum chuan an chan pa rang chu kalsan an lo tum lo na samaya pushang thanga po chuan anor lui zui du tabik lova khwang choi thazan bo ruak thiang kuk noya chuan Kaphleia lumen tur nula le tlangwal te po pushang thanga te in chung leng lo khop chuan an thu trai to maya chuta vengmong lama putar pakhat a mel en point na upato hle ani ti sha tak churan lut ve in Kaphleia an lo but na hmun lama chuan ron pan phei zelin chuta Kaphleia khumzon han thlen chuan ading chut maya chulai rangkil tu chen khat chuan chu putar chu engtitia atot lai ron in no vak chunge moni le ti in an lo phun supa chuta putar chuan Kaphleia an mut na khum chu aron pan hnai ang tak deuh dewa mi te chuan engthil nge ti atum le ti in kong an lo kian sapa chuta putar chu ron tong chhuakin taite tia Kaphleia kut ron wan chung chuan a han ngoi de wanga rangkil tu te chuan chu putar chu Kaphleia nu ngur sang tiamin an lo thlir thapa chuta putar chu ron tong chhuak le in Iliam tor chu ana hle mai mo ma se Pasalçha hwai sen le he kho in nga na tur ilan do na sin inat na hi in hne ti reng su ang che khwa wang te vo bi ki ni e ipa phuba la thei tura iron le nge anga yani a han ti a chulai rangkil tu te zinga putar thu soi shephak chin chuan he putar mani lokaron pem kha ni don hi mola po hian chin to ka omasin le an lo ti vei sapa chen khat chuan mak an lo ti hle thunga ngur sangi po chu putar thu soi awang chuan ron har deuh ko nge a chuta putar bok churon chong chuak le in chemte ifapa hi ala thilave hei en ta che ataksa po mishing dam lai taksa ang chia alani hi atharau hian pial ral kai to ni selang chuan ataksa hi akhong vek a hun to ani ma se ifapa hi chataka enkol ani vat lo chuan a hliam na taktor hi ani zo lo mayang a han ti le tamau mai le chuta azet chuan rangkil tu te chuan putar chu molan ti in mi lu sun lai a chu tiang thil lo soi chuak chu an dem hle to maya ma se chu thil chuan ngur sang beng chu a fer ta zar mai le mang an na han to tak chuan thil om lo taka ngai po hi be se na siam sak tu ani phot chuan han oi sak lo ngo chu thil har tak ani ve miao si a chuta ngur sangi chuan afapa chu vanai savin afapa maya ami tui farte chu to tak chuan a shuk sak hliawa be se nei tak chuan afapa zak vela te chuan amar te hi mu tur om da lo mo ti in
putar thil soi awanga be sei nak nei tak chuan azuk zen de a chuta le maktak mai chuan Kaphleia chu voi hnih chu ring ang reng tak chuan thok aron lata shoi mai le ruangkil tu te chu an che teng tung maya ngur sangi le anu le pa ba ka Kaphleia chan te ve thung chuan Kaphleia ming chulamin an lo aw vak thunga Kaphleia khumbula thu ho te ro chu an zinuai nuaya ruangbul hnaya om ve lo te chuan engthil nge thleng ta ti in an lo rak nuai mai boka chuta pushang thanga chu ronding chuak vatin mipui te chu chi ai lo tur le katupa Kaphleia chu aladame ti in bolpu ka ufatanga yani tlangwal tlom ngai khan han ko fat to u a han ti chuan mipui te chu a hma ai na sa jok ma chuan an zinuai tamaya chuta walu pa chu ronding chuak vatin mipui beng cheng chu aron khap dai thei ta shama bolpu po chu tho phan nei map lo chuan Kaphleia te in lama chuan ron tlan ve dora mipui te chuan kong lo kian sap in Kaphleia chu han ending ngal ta vata mipui te chuan Kaphleia din hun sha chak tak chuan bolpu kam chuak chu an lo ngai chang renga rengial anin en nu chuan bolpu chuan taite ituar chel hle mai mo khwa nu du sakna dong tu ininge mai aron ti chuak theita mipui maktilu tuk chu an lo meng phar on hloma Kaphleia an bo ruak thadon amamo ani ati awang chuan chuak then tur chuan an han in ti hloma ngur sangi biang mitui luang chu lomna awang ron luang chuak ani chutiang bokin api le pu ba ka englai ma an chan pa phatsan tum lo tu Kaphleia chan te pathum po an bang bik hau lo ma se Kaphleia chu adam chuak kherangem ti shat alani lawa abana amarphu an mu e chau alani a ma se chu thil thleng chu mi te makti a hlo in chhun lama po amar an hu to lo kha ani a thi to ria ka an ngai le atuk mai thlan mual lama an zal an tum to chu nun na nein bol pu en kol na hnuai chuan ommek ani si ale Kaphleia po akha tok chuan thok aron le shok china atuk khwa alovara khomi puiten Kaphleia athile lawani ti an sha chuan mak an ti in khochung chu lwa khat ngalin mi te ti ber chu ani tamaya makti lo reng an om lova putar chinchang indi she deuh te soidan phei chuan he naw zet hi chu khwa wang te chin che ani nge ye ani lo po in ama a chon thil eng emo tak chua om chiang ani an lo ti ve mek boka lal in chunga po ti dang aleng me lo chu ani bere heti tak maya Kaphleia chungchang an soi po hi thil om lo tak po ani shan lo chen khat te pe chuan mi thi tho le ani e an lo ti hial reng ani hun le ni te po aliam ve zela Kaphleia in hliama changa thla alo ve me chuan Kaphleia po chu a tha chho ve zela thil tui ri lamte chu a ei thei ve to in akyanga chuan ama hring tu anu chu atap deuh chot mai china a chan te po chuan sawa ve le ram chwa chu an chan pa awang chuan an ban san ri top mai poka an man rem chana piang chuan an chan pa chu an tlo ol lova Kaphleia po thathum alo ve me chuan in chung dung vela bai soi chuan a kal thei to a chen om khoveng te du sakna adong hnem boka thil tui char tha chu e hin a in hliama changa thlanga alo ve me chuan adu ang tok chuan a twal leng ve theita ma se ngai ero ala o chi alo awang chuan indim ero ala ngai hle thungani wa san lak alo hun chuan tlangwal chen khat te chu an ba nuk te ba chung chuan lo lama chuan an liam le sang to a Kaphleia te pu tu po chu in zui chuak ve le nak to in tuna tak phei chuan Kaphleia po ngai o le zan to a kar ni ve zet lowa an wa hnu chuan an wa zo ve thei ta shama chapchar o len lai alo ni chuan mitin mai chu kut man na tur lama chuan an ril ru a om deuh thup to a kut chang tur te dengin zu po kut huna du to ka in tur a om lo hlavin in tin mai chuan
kut huna an zu bil tho man tur chuan an lo in buat sai sang hloma Pasalçha te po kut sa zungin an chuak suaw mai boka Kaphleia te thian ho pu an in kop le chot to a zolbuk kairwal an lo ni ve ta reng mai boka kut manzo lama an thian ho wa zolbuk kai ve chu an tum hloma Kaphleia te thian ho hi an khomi om thei chung kwa an ni vek hloma wang hian silai hi an nei vek hloma an u teram walo chang hi chuan silai hi an hol chuak ve fo china Kaphleia ero apu in hunri lo ati awangin silai han lek chwa hi alarem ti ve lova ma se Kaphleia chan te chuan silai ke ngaram chwa puya an chan pa chu somin apu hne na silai dil ve tur chuan an innor na samaya chutia a chan ten an nor na sat em awang chuan Kaphleia po chuan apu silai ken chwa dil ve ngei tum chuan jingma taka chuan thovin ti tur chu zong te chu alo ti le diam to a pusang thanga po reilo te a chuan ron tho ve in tai te ivan tho ma chin em ve mole keila hi kan lo upata deu ani ange han tho mai hi ka har sat to riau maya aron ti chara Kaphleia la chuan apu thu soipo ngai thamang lo chuan athil dil tur chu a she em awang chuan alo vir cheng to maya nakin dewa chuan pusang thanga chuan atupa om dan chu ron che thiam fatin taite tuk in chu tuk dangi anglo riau mai ka ti engthil nge ni ta a alo ti thuaya chuta Kaphleia chuan anu le api han mel pa a nui deuh tet chung chuan apu bula chuan silai man chu han dil ta nge a pusang thanga chu a han ngoi deuh wanga chuta oron thian kharin valte silai inken rengin kathil shil che kha ishereng don nia chian ho ne na chuak tur in ni ngat phei chuan va fim khur hle ang che u aron kita a Kaphleia lom lu tuk mel chu a mu nom kher mai zen chu vala chuak ngalin apu in alo shil to chin ang chuan silai te chu a han en fel ngal ta zunga tuk chuan ei ma chuan a chan te ina kal ngalin silai a ken ve thei tur thu shilin tuk chuan ei khamaram wak tur chuan an in bua sai ngal ta sanga tuk chuan ei lai chuan pusang thanga chuan atupa Kaphleia chu ramwa na asia tur poimo chu a han shil le mola api le anu po chuan an fapa chu an ngai to em awang chuan kal lo mai sela an lo ti deuh ruma ma se pusang thanga chuan mai maya mi pafa te chu to swal to chang om nga ye in ngai twa lutuk ani kha tiang te chuan chan ho zinga a hnu fum bik lutuk anga sin alo ti thoya Kaphleia po chuan kanu kapi chan ho in alom kan kaldon ka ngai to om lawang alo ti ve thoya tuk chuan te an han ei kam chuan Kaphleia chan te po chu an ron thleng chom ve ta mai boka an kal liam tur chu Kaphleia nu ngur sangi chuan a fapa te chu fim khur hle tur chuan a han cha loma a fapa chuan to swal a tok le mayang ti chu a hlau to hle ani Kaphleia te chan ho hi rol thar chau lani ma se pumrua ero hi chu alian uai to hloma chutia rol thar rwal zolbu po lakai lo le ngal silai puchunga phur takmaya kholaya anhan kal thau mai chu nula chen khatte le tle rol kal kong sira lo om te chuan an lo mudu kher maya pitar le putar te chuan chutia rol thar hlang chau silai puwa anhan mu chuan mak an lo ti hle a enge an ti don ti te chu an lo zota rol thar te po chuan an ti tur te chu shilin pitar chen khat le putar chen khat te chuan rol thar ram wak tur te chu du sakna hlanin hlotling takaron let le ngei tur chuan an lo aw boka Pasalçha ram wa tum kot chwa alo om te po chuan chutia rol thar hlang silai pu an han mu chuan mak an ti hle hloma ma se an zinga Kaphleia an han mu ve ta ka chuan thataka lo bia in hlotling takaron let le ngei tur le fim khur hle tur chuan an han aw zui ta boka
zo pui kho Pasalțha te po hian Kaphleia huai sen zia hi an che chiang ve tho khat to hle a ke pui be ngam lo ti la kha lal fa pa do sang ka chang khan an che to mia wa chuwa chapa ngal chang sum sari zet liam tor chunga sa thlum thei ngat kha ani a khang thil mai ba ka khatiang khop liam tor le thi to riak an ngai rondam chuak le ka ani miau boka rol thar chau mani se an hmuniam lo hle a an ngai sangin thuklo pon in ti hle nge zo kani Kaphleia le achan te po phur tak le engsa emotal ka tum tak chuan an liam zui ve ta nga la lom sanga chuan apa ne na sakhi an lo ka to na mun vau pui ngolam pan chuan achan te chu ashwaya vau pui ngo hi patling chak vak tak tan po hian choma chavel zet kal ani ve a rol thar thazarwal an ni boka an kal chak par hle mai chak taka choma chan ve vel an han kal hnu chuan vau pui ngo hring cham dup mun chu alo phar ta duai mai le an chian ho chuan an hlim tlang boka niang an khivar var mai hloma chulai mun chu Pasalțha tam tak lo hlotlin na mun ani a ma se an kho chen om suak zol kho Pasalțha ho hian ron tlatlu nan taka an man fo awang le suak zol kho ho nen he ram hi an lo in chu boy er to awang hian atu ve ma hian an tlo po chadu vak to lova heng rol thar rol te hian helai mun hi an pandon ani ti an chung te khan shengat sela chuan kalan phal hau lawang le zo pui kholal do kula hilal sakle fing tak ni in a khotet ngai to chuan a ram bol chin po zaw viau renga mei thai le re the pachia thlenga an lal bu zem zen tir thelal ngil nei ani awang te po ani ma na a khwa le tuite po hian an ngai na em maya a mui ngil pha reng bok ani ti ila kan soi swal om love tu na zo pui khwa an lo kai tak na chan po hi tu na rol thar rol te ram wa na mun an in chu wang te po kan ti thei ome tun ma boina an to ma hi chuan tu na zo pui khwa hi tu na an kho hnuai ya dai hian omin chulai hmuna chuan tuite alo ol samin khosak te po an lo zang khai pha hle china chumi hun lai chuan in za tha vel or chau an la ni a chulai hmuna chuan thang khat lian zet zot omin lalpa do kulafin na azara leido po nei lavin hlim takle thamwang takin an lo om to china chutia muang leya an om lai chuan tuna zo pui upamin ni mek shil hlir thanga fapa hlir lian le a chan te pahni chu vau pui ngoa chuan ramwa kin an riaka chumi chum chuan suak zol Pasalțha thang shimale a chan te pahni chu chulai hmuna chuan lo ramwak ve in an sa chan na chungchanga chuan an in muthiam lo tatlat maya zo pui Pasalțha hlir liana sa chan na tur changte do na bul taka chuan suak zol Pasalțha thang shima chuan changte chu rondo ve in chutia si te reute chang tura khokhat Pasalțha ve mewin aram nei tu zok le changte lo do ma sa tu zok po ron mi alova suak zol Pasalțha mel shat ngai po ni lavin changte alo do ve ngot mai chu Pasalțha hlir liana ngai dan ani ta hau lo maya asa chan na mun tura tang chuan middel tan lo chuan Pasalțha hlir liana changte do chu han mu mai chi rual ni lo pui chuan chuta le hlir liana sa chang tur va phei chuan a changte do na bul chi a suak zol Pasalțha thang shima lo thukuk mai a han mu chuan a thina sa taphat mai le hlir liana chuan thang shima ma tak chuan vadingin silai tin ko wa chung chuan tu falu bok nge I han ni phiang sen chu le ka khoram chunga chuti tak maya min han za lo tu chu ilu kha ka thlo dar vek ma hian ron chuk ngal ro a han ti da cher maya chuta thang shima sa chan na thang loka chuan a chian te pahni chu lo om ni in chutia patling thin rim aw lung mai thom an han sha chuan engthil nge ni ta ti in an ron tlan chho ta wata chuta an kho Pasalțha le zo pui kho Pasalțha chempui nen chowa an lo in ve thau chu an han mutamaya
zo pui pasalcha ni ngei tur pahni in mi pahni te in be tur chu an lo thlir renga suak zol pasalcha te pahni hian tu ma shil ngai lovin an buaina chan po an che chiang hle a an kho pasalcha thang shiman tuna changte ado don hian a chian te pahni po khan an chian pa bula hian pasalcha dangram fak an ve ani hi helai hmuna hi chuan changte do sa to si a ti in do ve lo mai tur khan an ti to ani a ma se thang shima chuan a chian te thu soi chu poisa lovin suak zol pasalcha thang shima la ka boin an ma chon ngam athu anyang chu ti in changte do luingat kha ani miawa chuta le pasalcha te pahni chu in show saku kuk chung chuan anin pan ta theu mai le an ho te pahni ve po chuan lo in rol la chi ani lo ti sha in chulai hmuna thi na lo thleng tur chu an lo thlir top to maya reingia lan in be hnu chuan suak zol pasalcha thang shima chu achan chezo ka tangin zo pui pasalcha hlir liana thinrim kho mu to lo chuan alu chu alak sak ta maya heti lai hian suak zol khwa hi in za somnga borvel ni in chutia anma ni aya kholian zok pasalcha tha sak ani ta ka chuan boina an ma chon ngei don ani ti sha in zo pui pasalcha te chuan in lam an pan ta vata chutiang bokin suak zol pasalcha te po chuan an chan pa ruang chu an thei anga boy puin kholama an kir ve ta ngala tuna an boina mun vau pui ngo hi zo pui khoram chung tai omni in heram ngo hi azau cha in si po mun thum la ya omin sa po pasal cha lu tuklem lo po hian an kap fo renga chu thil chu zo pui ngo atanga ni khatvel zet kal suak zol pasal cha te po chuan an ron mu mai lo na samai ramwa nan tak hian an ron mang ta fo renga boina chwa ma zong hi chuan helai ram chunga patling in lenga sa apel to hi chuan kutbenga han hong le hi an om ngai love an lo ti na mun kha ani ve mia wani chuta an boina to dan te an lal he na chuan an han thlen dun ta ve a zo pui lalpa chu mi hun lai chuan la nau pang ve tak do kulan a han shat me chuan a han chek tlak maya a pasal cha te thu soi chang chuan a pasal cha chu han thiam lo ngot chi ni bi khek lo le an khoram chung dai kha ani ve mi awa chuta lalpa do kula chuan a khwa chuan har sat na men lo an tok don ani ti chu a mu chiang hle a tu na kan om na mun hi le do han nei nan chuan a him lo hle ani ti chu sha in khothar kai na tura alo hwal rau to tuna an om na mun zo puya hian chu mini la chuan an in swan chho ta ngal rum maya pasal cha hirliana chuan khothar kai hial alo ngai ta ka chuan a thil ti chuai in thiam lo hle maya ma se tui bonu aru le theilo ang bokin thil thleng tur chu a thleng vek to si a zo pui khwa hi khamin a hel kwal vek ani bera chu mi kholu theina chu kong chum pakhat che omin ral lo ma chon nan du thu sam ani awangin lalpa po hian he mun hi athang ta reng ani suak zol lalpa suak liana po pasal cha ten zwal kaudanin zir hek lo le zo pui khwa run tur chuan an in buat sai ta mupa zo pui kho upa te po chuan an lalpa bula chuan thil om zia wa soi fia tura lamkal tir kha an han ti deu ani a ma se lalpa do kula hian lal suak lian hi asha chan ve tu em awang le anni lam chuan eng ang po in soi fia po ni se apom don lo ti asha chan em awanga lamkal tir ta lo kha anni a lalpa do kularin ange chuan thil chu aron thleng don ta reng ani lal suak lian na khwa te chuan chutia anni aya khote zo kina an pasal tha te ram chuak zo pui khoram chung an lu awang rengota an pasal cha an lo that chungai thiam lovin tlangwal zarwal thinrim chuan zo pui kholam chu an ron pan ta mup maya lal do kul po in chu thil chu alo shat lok sa awang chuan alo om mai bi khau lo khothara chuan bu khor chopri nokin ral ma chon tur chuan an lo in bua sai na sa ve hle boka suak zol kho ho chuan thil shat lo an nei chu zo pui khwa chuan khothar an kai ani ti an shelawa chuta suak zol vai rwal ten zo pui khwa in khothar an kai ani ti an han shat chuan an thin rim hle a
Until ti diglo awangin khothar an lo kai manani mo ti in khothar lampan chuan an ron tle le ta hum maya ma se an be sei lo thil a thleng le ta tlat mai zo pui khothar lu tur chuan kong tum pakhat chia alo oma chu po khachung lu tur chuan kong lian lo fashion tak mai le ralin lambun na mun rem tak alo om awang chuan ro chu an han rel thale tamap mapa chuta wal upa te chuan hun rem chang zona zo pui khomi lo wak chuak te lu chu lo lak ve mai chu an han rot ta dewa ma se Pasalçha te le tlangwal rual te chuan zo pui khwa chu rot chimi vek an du awang chuan chu rot na chu an pom tatlat lo chu thil chu an che swal na tur ni ti shelo chuan khoda ya chuan in kulin khwan masak khwan ruala khochung lu tur chuan ro an rel ta a khwan masarun khwang thlai ta ti a chuan suak zol Pasalçha te chu an ron chu chuak ta tham hloma zo pui kho hola chuan suak zol tlangwal rual te chevel chu an lo hmu mai lo na samaya an Pasalçha silai nei zong te chuan suak zol wal rual te che chwa hun chu an lo nga kheu to zok chu ni in suak zol wal rual ten an du na hmun an ron thleng kim ta mo ti a chuan zo pui Pasalçha te silai chu apuak ta thwai mai le patling na tuar che von chu zo pui kho ko chwa lama chuan arita chwa maya chan hun rem tak alo oma zo pui kho Pasalçha te chuan suak zol wal rual te chu an lo mal ngau to maya suak zol Pasalçha te po chuan thei top chwa in an ron beilet ve boka chu mi chum chuan mihring po an in hlo nual renga suak zol mi somni ve zet te chuan nun na chanin zo pui lama chang po in mi pathum chuan nun na an chan ve nge a suak zol tlangwal te chuan an din hmun a that lo zia chu hria in tol le tur chuan an naw khom ta nge a zo pui wal rual te chuan mel matlan chhia te chu zui ngalin tok fang an han hnu chuan khwa alawar chian lo awang le an din hmun po thalo tak ani thei awang chuan an let san ta a chuta lalpa suak lian chuan a Pasalçha te rammu an hlo chamani ti a han sha chuan a thin ur hle maya ma se a Pasalçha somni lai a chan awang le a Pasalçha chen khat ten zo pui khwa chuan khothar an lo kai thu le chu an khothar chu han lu chhuana tur kong khat ba ka om lo thu an soya wang chuan lalpa suak lian a thin jim lu tuk chu apuak ke lo chau chu an ni bera in show saku kuk bak ti thei nei ta lo chu a ha chang chhal bab le in seru chau chung chuan a thutum bu reng ta ringot maya zo pui kholam la in be chun zom ta nge an ti big lem hlei lawa an khon hi chu leido ni reng chung chuan chet la zok ni tum lo chuan leido nei lo ang mai chuan an om ve ta ringot maya ni suak zol khwa le zo pui kwal chu leido an ni atanga kum ni alo liam le ta mo ti a chuan chum khat chu zo pui Pasalçha pathum te chu wau pui ngoram lama chuan varam wak le in chu mi chum chuan thil du om lo tak a thleng le tatlat maya an ram wa na hmuna chuan kal sang hlomin tlai lama chuan in nga na tur an ti hmuna chuan an zinga pakhat chu ron thleng ve thei tatlat lo main a chan te pahni chuan akal na hla dew niange ti in ngai chatak chuan an lo ngak zela ma se an chan pa chu aron lang thei ta reng lawa u naw mel hai ani thleng po chuan ron lan tik reng om thei tatlat lo maya me cher eng hnuaya an chan pa chu tok fang an han zonga an au vak nu pu a chhon tu an nei tak lawa chuan beidong tak chuan khochung lama midang te pun tur chuan an hong ta ringot maya zo pui khwal chuan ni sari chung zet an zon hnu pu an hmu tak lawa chuan an mi zon hna chu chol san alo ni ta a chumi chum chuan han ngai that lo na em po nei lavin Pasalçha chen khat te chu chulai hmuna chuan an ram wak le ta fo maya chuta chulai hmuna chuan zo pui tlangwal pahni te ram wak chu an khwang cher bo le ta maya chuta tang chuan lal do kula khwa te chuan suak zol kho ho ti ani nge an jing ta a ma se kut in man om lo le
nu ma tak ngial po an hmu lo awang chuan suak zol khorun tura han kal top chu thil ti chia an ngai si lova chu mini atang chuan lalpa do kula chuan vau pui ngolama ramwak to lo tur chuan ami te chu a han ti ta ringot maya tuna rol thar te hi chuan chu thil chu sheve hek lo le a sheber lom sang ala chuan anau pan lai thil alo ni to nen enge an ma a chuan lo thleng don ti po shelo chuan an ma ango pui lo dur deuh khup mai hnuaya chuan an lut phei ta chama